ole ka thon thu chiar lo ngai thatu te in va in chi bai le ve kule tun chu ma chuan an chia tuar tu Lalfanu Avia-i chanchin ngaihnawm tak mai kalo soi don ani man lai hian eldoria lalram moyem mai hi a oma chu lalram chu a hausak em awang chuan thil engkim mai chu anin to del em maya an bazara te chuan thomhna changkang le man to tak mai te tlereu chitin reng mai te chu an zuar na sa hle ani chu lalram moyem maya chuan lallen ke sarale anupui merabeli te chuan ro an rel duna chu lalram chu hausa in thil tin reng te nei ma si an lalrama lal thutleng ro chun tu turum chun Lalfanu Avia-i chu lalrama chang chuan lak bovin a tlat mai thungani Lalfanu Avia-i lal ina changa lak bo ani chang chuan nga lai mai aral tua chu wang chuan lal le lal nu chu an fanu alo le thar em wang chuan an lunga yin an mang ang dun to hle maya kumtin an fanu lak bo ani hun champha chu alo thlen ve le chuan hun serte mangin an fanu chu alo le hlau be se yin nga khlel takin an lo thlir reng thin ani Lalfanu Avia-i chu lal le lal nu te fanei chuna ani wang chuan lal thutleng ro chun tu tur chuna ni thi chu athiang sa reng to maya chu tu tan ma a han nyal rual ani lawa ma se lal nu mera beli unaw nu miswal le chim zet mai matil dai chuan chu thil chu lo pom ve thei lovin ama chu lal thutleng ro chun tu tur ni adu wang chuan Lalfanu Avia-i chu adak magic mangin chu lalrama chang chuan alo da bo dai mai hi alo ni a laltinu pa chuan an fanu nei chun Lalfanu Avia-i chu matilda in adak magic mangin an lalrama chang chuan ada bo dai mai ni ti an lo sha chuan an mang angin an rilru an hle maya ma se eng ma ti thei an nei chuang talawa an thinrim awang chuan matilda chu an lalrama chang chuan an hna chuak ve ta a ma se an thei top chua ma se Lalfanu Avia-i omna chu an la hre chuak thei chuang talawani nikhat chu lal chu tlangwal pakhat na lo thok mek ne na chuan awakala chu tlangwal chuan lal chu alo mu ve le chuan za takin chibai alo buk nga la lal chuan chu tlangwal ne na chuan naktu hi kan fanu lak bo ani na champha alo ni le to a chu wang chuan tlai lama hun man kan tuma chumi tan chuan thil engemaw min ti sak tura ka du che wangin helai hmuna hian kalo kalani hi ati a chu tlangwal chuan ole te reng mai kala ka chang chuan engthil nge du inei min han shil tha che ti in lal chu alo changa lal chuan tun chu ma hi chuan kan fanu alo le nge be se chungin hun ro pui tak mai buat sai le kan tuma chumi tan chuan kan lalram then oma mi tam tak an local khom kan be se ani ti in a han soi le ta a chu tlangwal chuan ole chu thil thata kan hi nge ke po ing ka ringe alo ti ve a lal chuan ramsa dangdai tak mai he lalram chunga ngai lo le tu mai ina kan la mu ngai reng lo mu chuak turing ka be se che ni ramsa dangdai tak mai kan ne ni chuan kan lalram then mai ba ka mun sang mi ten chu chanchin chu lo sha in mi tam tak an local khom pha ka be se ya chu tiang ani chuan kan fanu Avia-i pu kan ram eldoria hian alo le the ka be se na asan pha hle dun ani ti in a han soi le ta a chu tlangwal evereta chuan lal ne na chuan ramsa engpo ni si apui tilo ti nem ni ti in alo zota lal chuan ramsa engpo ni si apui lawa ma se chu
maksak le mitla em ani nge turani thungang tiin tlangwal evreta chu ashila lal chuan soizom le ngalin ilaka hian be seina kanei sang hle nya o evret chuwang chuan khungain I thei top lo chuang che tiin a han soizui le ta a chu tlangwal chuan lal hena chuan a be seina ti hlotlin sak nge adu thu alo soi ve boka ti chuan chumi zana la chuan chu tlangwal evreta chu laltana ramza dangdai le mitla tak mai zong tur chuan ram hnuaya akal chuak ve ta ngalani zan khothim tak mai hnuaya chuan evreta chu lalchin keng chungin ramza dangdai tak mai chu mu be sehin thingbuk hnuaya chuan a thuta a chutia a thutlai chuan thum engemaw hi hria in a thawm hria na lam chu ava pan ta ngala thingbuka ratanga ava bi dek chuan ar on mawi em mai hi thingkung lian tak mai hnuaya hian alo oma evreta na en renglai chuan a thlok son ta a ma che evreta chuan chu ar on mawi em mai chu man ngei atuma vanei thlak tak mai in aman thei ta hlau maya ti chuan phur tak chungin chu ar on chu pom chung chuan a in lampanin a hong vele ta ni a in a thlen chuan evreta chuan chu ar on chu a ran dana hmuna chuan a da ve ta a chumi hnuwa chuan a khuma amu ve ta a amut nu reilo te a chuan thum engemaw hian a ron ti har ta a engthil nge ni hria tumin aran dana in lam chu apan ta ngala bong ho ti a hanen chuan bong ho te chu thom siam tu chu an nelawani ti a heta phota ti chuan ar on a dana lam chu apan le ta a ar on chu alo tap hi alo ni a evreta chu abula chuan vakal hnain engwanga tap nge ani le tu nge ni te a han su ta chu ar on chuan a hming chu Avia-i ni thu alo hrila evreta chuan maktia mengphar on chung hian Lalfanu Avia-i ini tin emni tiin alo zot ngal vata chu ar on chuan o ni e Lalfanu Avia-i nge kani e kanu unaw nu matilda in lal thutleng ro chun tu tur kani wanga min itsi ka wangin ar ona min chantira kan lal rama changa la em mai tlanga chuan min omtir ta dai mai ani chulai hmuna chuan tu mai in min ron zong hu thei dong lawani ti a hria da wanga chulai hmuna chuan min omtir ani a kan lal rama lo le dan ka hria lo mai ba ka tuna kadin hmunanga hi chuan kanu le paten min hmu kadu lawa wangin engma ti thei lovin kalo reng ta ringot mai ani hi tiin evreta chu a shilta a evreta chuan ani mu inu le pate shilhlan kapan ngak hlel tak em naktu khi ibawa changa kumrukna champha alo ni to wangin inu le pate chuan hunman antuma chumi huna chuan helai hmuna hian ilo le to ni ti hi an ni chu kashila ni chuan an lomin an zau thau na changot nge yang le tiin Lalfanu Avia-i hena chuan a choita a Lalfanu Avia-i chuan nilawe tuna chuan ni ri lawe kanu le paten hena chuan helai hmuna ka thu hi khongain shilo sha mangche tuna kadin hmun anga hi chuan tu man min hmu kadu ri lawani alo ti a evreta chuan ma che Lalfanu Avia tuna ilandana po hian imoi lu tuka chin alo ti a Lalfanu Avia-i chuan ma che ni ri lawe tuna kadin hmuna hi chuan khongain kanu le pate muturin min nur lui lo sha mangche ati a evreta chuan ole a thae iti tla chi chuan inu le pat hena chuan kalo je phri mai don nia ati ve ta a chutianga a sei zo hnuwa chuan
Lalfanu Avia-i chu kalsan atum ta a. Ma che Lalfanu Avia-i chuan kalsan lo turin alo nge na. Hun rei tak keima chawa ka umto wangin keima a le hi ka she to ni. Chuwang chuan khungai takin kabula hian veri zok ta chi tiin evreta chu asom ta a. Ti chuan evreta po chuan laurem tiin abula chuan achu ve ta a. Zan khuwa chuan an pani chuan an ti dun ta a. Chutia darkar enge mozat thil tam tak soi duna an ti dun nuwa chuan an pani chuan an lo in ngai na dun ta hle mai ani. Evreta chuan Lalfanu Avia-i na chuan Lalfanu Avia he thu hi inhe na soi ka she viau na in soi lo the ni in kain she si lawa. Tuna hian ka ngai na che in ka mangai der to che ni in ka shia ti in a han soi ta a. Lalfanu Avia-i po chuan evreta na chuan ama po ina angai na ve zia thu le aril put mang ang thau chu aput ve thu alo shila. An pani chuan an hlim dun ta hle maya. Ma che chu an hlim na chuan rei adai lo kher mai le. Chulai muna chuan an be che lo em mai thil chu lo thlengin doi thiam sual tak mai. Lalfanu Avia-i aro na chantir tu nge mai Matildai chu alo lang ta hlul maya. Lalfanu Avia-i chu adoi mang chuan lak let le ngal aron tum ta a. Ma che evreta chu lo ding chuak ve in ani chuan lo be let alo tuma. Matildai chuan evreta na chuan nang hi doi thiam ini ve ti na ni mo. Tuna chuan ka she thiam ta e. Ma che ka doi hi inhe thei chuang lawang. Chuwang chuan chate in tuna hian Lalfanu Avia-i hi min pelet la. Ti chuan ka tina lawang che ti in a han soi ta a. Evreta chuan ni e isoi tike keipo in doi ka thiam ve lum. Chuwang chuan Lalfanu Avia-i hi kalak let tir to mia dun lo che ni ti in alo chang let ve a. Adoi thil ti theina mang chuan chu doi thiam sual tak mai Matildai chu abe zui ta nga la. Matildai chuan adoi mangin lo be let ve ma che evreta doi chu adau zo talawa. Ti chuan chulai muna chang chuan man mo takin atlan che ta a. Lalfanu Avia-i chu lak let nge tumin lo thok ma che tun tuma hi chuan a hlotling thei talawa ni. Chulai muna changa Matildai a kalbo le nuwa chuan evreta chuan chung thil thleng zong zong te wang chuan Lalfanu Avia-i na chuan sheom a thi le ti lo te a hlau le lo te a han zo ta. Lalfanu Avia-i chuan evreta na chuan enga tinge a ma khan doi thiamini ti min shil lo. Nang po hi doi thiamini wang hian kalaka hian ruwa man na chalo tak inei ve nge ka ringa ni. Ilanda na hi chuan mi fel tak angin umma la. Nang po hi Matildai ang thau khan mi hla tak in ve thawang ti pa in chulai muna chang chuan a thlok bo ta dai maya. Evreta chu Matildai ang thawa doi thiam alo ni ve chi wang chuan ring zo to lovin a kalbo san ta ni. Ti chuan chumi tlai lama chuan evreta chu lal le lal nu te muturin lalina chuan avakal ta a. Lal tinu pa na chuan Lalfanu Avia-i a mu thu chu a han shil ta a. Chu thu chu lal le lal nu chuan an lo ngai ven hle maya. Khoya nge kan fanu chu tuna hian a achunga chuan engthil nge ti enga tinge helai muna hian ilo shwai ve lo ti in zona tam tak an lo zot ngal mol mola. Evreta chuan an na chuan engthil thalo ma Lalfanu Avia-i chunga chuan ati lo thu a han soya. Lalnu na chuan a unau nu Matildai in an chia alo wanga
tun thlenga ar ona ala chantak reng thu te a han soi chhun zom le ta a lanu chuan ani chuan engtin nge kan fanu ai ve chu I hmu le thei ta kang engtin nge nang hi kan rin theiang che ti in alo zota evereta chuan ani na taka chuan keipo hi doi thiam kani velum chuwang chuan in fanu Avia-i zon hmu le thei dan tur te mihring pangaya lo chan tir le thei dan tur te ka hriai in ka ring ani tuna hian min ring ngamani chuan in fanu Avia-i chu zong le turin a na hmuna chuan ka kal le mai don ani ti in alo changa lanu chuan doi thiam ni ve mo nang po hi mihla tak in ve thei tho ti na ni chuwang chuan engtin nge kan ring ngam theiang che alo ti a lalpo chuan tlangwal engwanga helai hmuna hian local nge ni ti in rin hlel mel tak mai in alo zot ve boka laltinu pa chuan an ring hlel viawani ti evereta chuan hre thiamin an hena chuan a chanchin zong te chu a hril ta a doi thiam ani na wang le a thuluk na siam chungchang awangin apa nen chuan an thu in hmu thei lovin apa chuan an lal rama tangin a hnu chuak dai mai hi alo ni a chu mai po chu ni lovin apa chuan ran en kon hna thuk turin anur lui hi alo ni a chung thu te an han hria hnuwa chuan lal le lalnu chuan evereta thu soi chu oin an fanu lalfanu Avia-i zong tur le chan chuak tur chuan ama chuan rinna an ngat ngam ta a ti chuan evereta hna chuan an fanu chu chan chuak ngei tura nge nin an fanu zong tur chuan an tir chuak le ta ni ti chuan evereta chuan lalfanu Avia-i a zon hmuna ram hnuai chu ama chau chuan avapan le ta a chulai hmun chu a han thlen chuan lalfanu Avia-i chu a hmu tamai lova chuwang chuan lalfanu Avia-i chu a zon hmu ol cham theina turin a doi thil ti theina mang chuan ama po chu ar on pa a in chantir ve in lalfanu Avia-i chu a zong tran ta a chutia ar ona a chan ve hnuwa chuan a hma a chuan lalfanu Avia-i chu arunin lan ve tawata lalfanu Avia-i in chutia ar on dang alo hmu chuan alo lom hle maya engwanga chulai hmuna chuan local ve mai nge ani alo zota evereta chuan an hena chuan van ne na wanga ni ka ring ti in alo changa lalfanu Avia-i chuan van ne na wang mo ole chu ni nge ke po in ka ring e chuan heram hnuai hi engtin nge kan chua chan theiang ti in evereta chu alo zota evereta chu ar on anga a chana wang chuan evereta khani ti ala shemia alo bokani evereta chuan lalfanu Avia-i hna chuan engwangin nge heram hnuai hi chua chani du a ti in alo zota chutia lalfanu Avia-i hna zona a zo vele chuan mihring pangaya chuan an chan le tir le ta a lalfanu Avia-i chuan makti taka lo en chungin nangma le bok mo engwangin nge arona khan ilo chan ve ti in alo zota evereta chuan itan mole nangma tan liaw ani e lalfanu Avia itan chuan engthil po ti kain huam vek ani mihringa ilo chan le theina turin ka chanpui don che lum ti in alo changa lalfanu Avia-i chuan makti mel tak mai hian engtin mo chu tak takem ni ti in alo zota evereta chuan o ni e ka doi mangin mihring pangaya ka chan le tir le thei don che ni ma che chumi tura dan chuan nangman idu ve angai dona I thinlung taka ilo du ve nge angai dona ni ati a
Lalfanu Avia-i chuan tak mu chu thil thei ani tak donem ni tia alo zo vele chuan thok le khata an be se lo tak mai in chulai hmuna chuan Matildai kha arun lang vele ta hlol maya Lalfanu Avia-i chuan lo thon mel ema lo en chungin Matilda nangmu engwangin nge helai hmuna hian ilo kal le ti in alo zo ta Matilda chuan Lalfanu Avia-i hena chuan Lalfanu nang hian mihring pa ngaya chan le iduni chuan inun hi hiom min kasiam zui reng don ani Lalfanu ilo ni le ta ni poin lal thu thlenga I thu thei mia lo na turin ka thei tu ka chwa zel don ani chuwang chuan thlamuang takin inun imang thei chuang lawang ti in asoita a chutia Matilda in asoi zo vele chuan evreta chu Lalfanu Avia-i ma chuan loading chuakin amani na diktak lalfapa ani na nen chuan arunin lanta a Matilda chuan lalfapa evreta chu a hlauta maya anena chuan ngaihnawm adil ta chul maya evreta chuan Matilda chu thu pe in Lalfanu Avia-i nuna chuan ronin rol to lo tur le chulai hmuna tang chuan kalbo wang turin a shilta a Matilda chuan a thu chu alo hnial ngam hau lawa chulai hmuna tang chuan a kalbo ngal ta wang mai ani chung thil thleng te Lalfanu Avia-i in a han mo chuan makati in a ngaina a shilo hle maya Matilda in lalfapa evreta a hlau mai chu evreta hena chuan a chan a han zota evreta chuan a hena chuan ani na diktak chu soi chuakin doi thiam lalfapa ani thu te Lalfanu Avia-i hena chuan a shil ta vek ani ti chuan evreta chuan Lalfanu Avia-i hena chuan mihring pa ngaya chan le to chu adu le du lo a han zot non le ta a ma che abe se lo tak maya Lalfanu Avia-i chuan lo changin ro na ni na a nuam ti tak le zalen takanun man chu ala kham lo thu te mihring pa ngaya chan le ta lalnu din mun lua chu a thil du zong ani lo thu te alo shil tatlat maya evreta chuan Lalfanu Avia-i hena chuan ama chu ajil ru zonga alo hmangai man to thu te ro na chan reng adu ni poin ama po chu ro na chan ve mai adu thu te a shilta a Lalfanu Avia-i chuan mwaka alo ti maya chu iti tak em ti in alo zota evreta chuan ati tak thu a shil nuwa chuan adoi thil ti theina hmangin ama po chu ron pa chuan a in chan tir le ta ni ti chuan Lalfanu Avia-i le lalfapa evreta chuan lalnu le lalpa ani na tur din hmun te po chu kalchan ve in huamin annu le pa te ve hena chuan an kalta a le kha te an zia hnuwa chuan chulai hmun chu an chua chan ta a ram hnuaya ro na changreng tur chuan lim takin an om ta ni Lalfanu Avia-i nu le pa ten an fanu thukluk na an han ria chuan an ril ru na in atira chuan an lungai dun hle maya ma che an fanu du thlan na chu za sakin a hlim na ani pho chuan ti in aduanga a chu an ni pho chuan an rem ti sak ve ta a chumi hnuwa chuan lalnu chuan naute pai le in Lalfanu Avia-i nau turin Lalfanu hmel thatak mai an nei bel le ta a chu Lalfanu hmel thatak mai chu lo thang lianin a u nau nu Avia-i aya chuan lal thu thleng ro chun tu tur alo ni ta a alo puitlin hnuwa chuan anu le pa te an lo tar hnuwa chuan ani chu lal thu thlenga chuan thu in an lal rama chuan ro a rel ta ni ole
Atop hlinga ka thon thu chiar in lo ngai thla ka wangin in zawai chunga lom thu ka soi le e zanina thon thu thar lo da nge ka du wangin chop chil takin thon thu te ka rikota ngai thla ka lo nuam lo dewani puin min lo che thiam sham tu ring ka ngen chewa chuan pathian zara ka tumanga ka the ni chuan thon thu hi mumal deuh zoka lo da ka tum tonga thojan zana nilai zana zirtop zana le injin zana te dar sari changa dariat inkara lo da zel ka tum dona in lo chang cheu don nia ole tuna chuan bible chang toite ka lo chiar le lukange sam number pathum na chang li na le chang ane thu hi ka o in lalpa chu ka awa atlang thiang lima changin mi chang thina ke zong kamu chu kalo mu hilta a ka han har le a lalpa chuan mi lo chel reng thina ni pathian nung nei tu kan ni hi kan van nei em maya kan mang an chang te kan lungai chang te har sat na le nan na te kan to lai po a eng lai mai po a kan hne na om reng le kan dil na te min ngai thlak sak reng thin tu pathian nung kan nei hi kan van nei em maya chu wang chuan thil dang zung ai po in pathian nei tu kan ne lawang ti hi kan hlau em zok tur ani